atlang puin mitam tak chuan chanpui ngai kan hmua kan to hian kan thinlung chu khongai na akhata tuiralin kan theitok chanpui na pek kan tumin kan chanpui fo thin kuddo tam tak kholai le hmun hulum la ya kan hmu fo te po in anma ni kalpela kalte le tok zonga kalte po poisa emo eitur emo pek an lo injingin an lo ngak thin ani engpo ni se kuddo tam tak kan hmu fo thin te po hi kan rin angle kan be se anglo tam tak hi an om ve nuala nupakhat chu athil hmu chuan abar khai chang hle mai arin phak ba kani ma se amit nge na mutlat boxi raipor kuddo thin mi te po ina an chanpui fo thin chu karman to taka chuang lai a mutlat mai ashe chiangin a mu chiang hle a ma se he athil hmu hi zebri adu ani thil thendan mutu hi Melissa Smith San Diego California mi ani a tukdang angbukin a hmangai thokin aboi hle a chuti lai chuan an pia de ohlek ko thler pakhata kuddo om chu awa hmuwa engi modi klaude uriawa shia ta wangin a ende uwang wanga Melissa I chuan chu kuddo achanga adinga achanga thuvel chu en rengin raipuar ninge a shia ta wangin a han thlir wanga raipuar chu alo ninge mai tin he raipor kuddo po hian a omna hmun tur chu thiam taka thlangin kothler pakhat mun ol aw tak mai East Lake Village a chuan nilengin kuddo in a thu thin ani helai hmuna hian mitam tak an veiwak thina chungkal vel thin ho hne na tang chuan amamo tur poisa emo eitur emo a mi ina an chanpui a in be sei ani California state a chuan kholaya wakro lai in le lo nei lo wak mai tam tak om thin chu thilmak ani shan lo ma se hengzinga hian tam tak chu nun be dong le be se na po nei to lo ani lem chong lo ani Melissa I chuan heng mi har sa tak tak kuddo thin de chu engmo kong tala chanpui ve chu adu ril ru thina abik takin raipor me chha chanpui ngai a hmu phei chuan aril ruwa an len le zwal awangin thei ang anga chanpui shama du thina ni hetianga kholaya raipor le no pangte mi chanpui na dila an wak ro lai a hmu phei chuan a khonga in aril ru an lo a hle thina ni he nu pakhat raipor kuddo po hi Melissa I hmuwa chuan mithar ani lem lo a chan chu kartin kar to pa piangin chulai ko thler hmuna mi veiwa ka kal thin ho chanpui na sumdila an lo omze achu a hmu fo thin ani achangin a fapanin achang le a pasal ni om tak pa pakhat po ina a om pui lai te chu a hmu thina anni din mun anga kutlo do tu te chu mitam tak po in an khonga in an chanpui na sa thin hle ani chum khat chu Melissa I chuang kuddo raipor a hmu fo thin chu rin helna lian tak anei ta tlat mai ni sen sa tak hnuaya mi chanpui na sumdila chu ko thlera an omna chin po thlani lai liam ta adin hun thlirin he raipor kuddo hian sum engi moza chu amamo nge yang engpo ni se chanpui na lian tham ti sak theilo ma se ngai to na dang anei ta a raipor kuddo khongai thlak tak po arwa manlok angin akal mek zela adin hunte thlirin tu ma in an soisela andem aring lem lo ani apia maya chuan a fapa chu omve in a en kol pa reng boka Melissa I chuan annu fathil ti dan vel chu hriat chan atum ril ru ta tlata mitam zokina thil dik tak an hriat lo chu hetianga thil ti kwal vel hi mi then khat chuan man ruwa an lo mang fo to chen ti a hrireng ani tukdang anga ati thin dan tlang pui chuan zinga shopping mall a akal ze thina tukdang angboka a in khal chuak chu a motor gas atlema wangin shopping mall chu kalpelin gas station lampanin atlan zela chuti lai tak chuan athil hmu chuan abara khain mak ati hle mai chui chwa ngei chu atum ta a chutia gas station lampana akal zel lai chuan raipor kuddo a hmu fo thin kha a hmu ta thuta a mel po chau mel hle nge ani chuti lai tak chuan raipor kuddo lampanin car aron tlan pheya arin helna azol tul mai atir tang reng khan thil omdan kha ashe thiam che lawa ngun le zwalin an thlek le a kar khal tu chu raipor fa papa nge ani a tin shopping mall a te po a mu fo to thin ani Melissa I chuan kar man to tak Mercedes Benz a chuan raipor kuddo chuan engi ati don makti in angai to na sa hle maya kar chunga chuan raipor kuddo te chuan poisa te cherin an nuina sa ta hle maya
an fapa po seat belt po sheng lavin alo infiam kwal vela athil mu chu mak ati in bum na thil ti ani nge aring tatlata ti chuan zui zelin shopping mall kota chuan chu raipur te nu fa chu chukin an pa ero car park na lampanin atlan pheimeka Melissa ipo in remchang ala in achuk ve ngal fata shopping mall a chuan han hmuwa an thlate lak sakin thil omzia te azo kwalta ka wang chuan raipur kut do chu athin aron urta thut maya ma se Melissa i chu alo in thiar fi hlim man hlawa a big bo santa ani athil ton le a hmu zong zong te chu mitam zokina an lo shet via an lo film khur theinan internet a apong zar ta veka an chanchin an chui zel na a an kar man to takpo raipur kut do hming le ani a ama iro chu an chen hmun tak chu mipuya an puanzar sak talem lawa an chanchin an chui zel danin an in lua apartment po an wazong chhuaka thlatin dollar sang ni zanga man lo in an lo khosa thina ma si an chung kwa chuan an lo chwa san fil man che ani Melissa in a mobile phone hmanga thil omdan alo record chu mitam takin an lo shet pha ta a social media a po a viral ta chiama midang mutu po an lo om ve zela me che pakhat Emily po in raipur kut do mel ang tak chu alo mu fu ve hlau maya ma se no te lo pom to a wachian tumin awanaya a bekwal vel chu English alo shelawa Spanish tongin a chang zela heti lai takhian naupom pasal po ron thleng phei ve ngalin thinrim takin an chung kwa chu zui to lo torin aron tita a atirte a chuan Spanish tong aron manga ma se achong po tidang lam ngal vatin an kalson ta ani reporter Valdez chuan thil in thop om nge in ring tlata Highland nge tumin an chui ta zela raipur kut do te po mitam tak an bum awangin mipui huat an hlo ta hlea reivak lo hnuwa manin tan ina an khungta ani